Under 8 chin chak mo. Back so. Eh, goal le to. Little kicker sawn bon tlat. Pet goal ngai ni em tuna mi kha. Pet goal tu ngai kha ni em. Aizawl Grassroots B hi pawl an nia. Little Kickers Academy hi a hring an ni. U tawk eng lam rawh le. U tawk eng. Bex Academy te anih kha. Under 8 a min nih. Under 10 zawk maw. Aw Polo a. Lal David a fapa Polo a. Eh, saw lamah pawh Aizawl Grassroots ah Little Kickers in Aizawl Grassroots B lamah an lo pet goal under 14 lamah an lo au dar dar mai. Lamah hian a hring ah Ramhlun MSSC Ramhlun nia chuan a sen hi Dawrpui Vengthar Football Academy te a ni. Pawl tak Miss Mali match a kawn tak a Miss Mali khuan tikhuan chuan thlangah khuan khu lamah khuan dawrpui veng thar leh alo little kickers aw dawrpui veng thar leh M_S_S_C ramhlun a nih chu free kick aw chance an nei a. Yêu. Đã đôn. Hei hi under 10 pitch maw under 10 under 12 zawk a ni 8 10 12 chuti maw aw la awm ve la kei pawh ka rawn chhuk leh maw ah. A nih le. Hei polo chu polo khu thau ve deuh hlek chu a nih khu. Polo chal tlang chal tlang polo a aw. Tute nge tun match ah hian chak zawk. Tah hian tah hian tun nge chak zawk. 3-1 a. Eno ho a nih chuanin tunah khan goal hnih Little Kickers khan goal hnih an score nghal a. Nih chuan 3-1 a nih chuan tikhan Little Kickers hi an la chak tihna a nih chu. Under 12 aw he an chak a nih hi hei an phur em mai a hring Little Kickers chuan a pawl hi Aizawl Grassroots Centre B te an ni under 12 an nia saw lamah sawn an phei ang. Under 14 pitch an ni pawh sawn lo zo tawh amawn le zo chiah anih hmel ve umm elo I league I league 2 hemi vang khan chite ground ah hianin kan insawn zawk a chuan kar leh niriat ah hian exam hmain last match a nih chu vawiin match day 23 na a nia match 33 an season khatah hian an khel dawn kan tih kha chutah chuanin match day 23 na a nia chu chu match sawm a la awm dawn tihna chu khu khu sar dampui sar dampui Dampuia a nih chu Mariano Diaz khan Dampuia Dampuia a ti thin hei MS a fanu a nih hi MS a footballer Bawihte i pa te nen rawn kal em e e e national games ah tiraw aw nih chu i nu mi a ni a khawnge i i nau kha number a zat nei kha. 33 aw MS a fapa number 33 a lo inchen chuan hei hi Nutei fapa a nia Nutei fapa kha tunge hming kha Bawia Ruat fela aw Nutei fapa khawnge nu khawnge nu ah inri Saturday ah ani bank ah bank ah thawk tawh Axis bank a niin ka hria lam thiam deuh nutei kha a ni umm ruat fela a fapa ruat fela maw chuan khu khu mampuia a nia rei ek atangin naupang ah league khel tur hian rawn kal vang vang zel a ni rei ek atangin mampuia ah le score nghal tunah khan ah. Umm helamah Solomon-a te Sangte te ho te. Aizawl Grassroots Centre B hi hey Polo Polo i pa rawn kal em tu nen rawn kal engtin two wheeler taxi in maw khawi i pa khaw nge a van dap thei tak a rawn hruai ve mai tur chu nia tiraw. Pu lai thu zawt an tluang a Apuia ah Mission Vengthlang Local Council ah member a ni dawn nge ni dawn lo kan la hre lo a inthlan ah February ni 12 hian a inthlang a Mission Vengthlang ah mipui zawng zawng te khan Apuia hi vote lo pe vek ro aw lo pe vek ro in ih in in veng Local Council member a nih theih nan. Umm Apuia a thianpa a nih hi Zothan Tluanga si Zothan Tluanga tih kha ania in lo vote vek dawn nia fel ania chuan khulai khuanin little khulai khuan little kickers academy neitu sar a chhana a chhana fan ai tih kha ania ih ani hi mission veng ania thahnem a ngai khawp mai a naupang ah hian mi enge naupang awl thawng tur ringawt te kha. Hei a thahnem ngaih na in a tirah chuan an tia ah bul pawh tan pui nasa englo ah sawn. Sahriapui! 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 Sate! Hriapui! Hriapui saw under age saw a rawn a ti zawng saw min ni dawn va zawh lawk ten lo chu kan kan walk over mai dawn nia. Little Kickers Academy kha an chinah khan an chak a chuan tunah chuan a sen hi jersey sen hi aw Mampuia te dawrpui veng thar an nia chuan a hring hi M_S_S_C Ramhlun ni an sarah chhanah khu kan fak leh lawk ang e. A ti tha em mai a ni khu ahh taksa lamah hriselna a nei harsatna a nei chungin ih hrisel lohna in a tlak buak a chutih rual chuanin naupang awm mai mai tur te leh games tih te phone games khel tur ang chi te khatiang kha ahh ngai ngam lovin ti mai ang ahh academy a din ruai a little kickers tih kha ania. Mission vengah sawn chuan model field ti mai ang model field kan ti mai thin a kan naupan lai chuan ihh join yma field mission veng a awm a ni chu chu chutah chuanin training an nei thin a goal nghal tinge tuna pet goal tu kha a nikinah comment lamah aw. Comment lamah ah an rawn sawi mai tur a ngai ang. Naupang hi an hming hi ka hre lo lutuk a mahni enkawl lo nih chuanin buai thlak ve thin deuh hlek a. Mampuian ball ai set back dangdai ve aw number 33 tha maw afternoon không có không có đâu hết đấy à in chặt em chak 1-1 ania e an last dawn an rawn pet goal leh in pet goal zawk ah khe i u i u khel ami an zo tawh maw an chak em 1-1 eh under 10 ah under 10 an chak lo a bak ah chuan chak vek a under 10 chak lo a bak chak vek va tha ve hala ka ngai mi lo hmu teh kha tikhan an hmet nghal ange ua a resolution hi tlem in a chhe ve deuh hlek thin a maw chitek ground a luh manah tiraw thlalak neih ve hrim hrim te kha a ngai lo i nu te rawn hruai lo mi Mampuia campaign boruak nen saw lamah sawn sar dik a rawn inkuang kuah nasa mai. Ruat fela 61 pa khawvel chu a tha mawle ruat fela hi chu Hei hei te hi lawm number 41 hi lawm 41 hi a game lo en rawh aw. Hei MSS sir number 41 hi. Mahni ah khan a hming an rawn sawi comment na ah khan maw a but atang ringawt a but atang ringawt khan i lo hre sia but i lo chhin chhe Eh vote vote mai ni wen men to. Pui lutuk. Mission veng leh mission veng thlang local ei. Mission veng leh. Eh in in ding ve ve dawn mi. Eh mission veng leh mission veng thlang mission veng ah hei khawmaw Sarah chhan a aw min lo vote vek dawn nia naupang lik en tu te hrim hrim hian. Em em a ka mihring pui te hlut hi ka la hre ngai ka la hre ngai lo an an lo va an hlu em aw. Krista tang pawh aw. Ai Pathian Pathian mit hmu a mihring hlut dan ang khat vek hi maw tunah pawh hian hetah zumal vei zirui kawng sir lo chak tha mai mai te pastor te an hmu dain ang Tunah chuan ang khat reng aw kan cover hman lo vote khat an nei vek a nih chu eh Apuia Apuia leh Sarah Chhana hi in lo vote vek dawn a ni aw Mission vengah Sarah Chhana engti serial number vel te kha awm ve em kha cover vek a ho lutuk hello ho lutuk tin an vote dawn hrim hrim cheu ruat fela nen an ball khawiin ang lutuk hei hi A fan pek tha teh e number 36. Thiante fa in an khel suau suau a maw? A goal! Golazo golazo tih a kha. Tinge keimah vangin 12:30 to 2 chawlh an tia maw? He dawrpui veng thar an tan deuh hlek ngai an chhaih kawlh nge umm under 12 ah a le chance awm ve leh thei tlat. Aw assist a Mampuia awm thei em umm Mampuia 44. Veng chhung tuam chhuah tuah a a har ang. A hlawk thlak ve mai mai chu mi kan hriat chian kha Teh reng mai. Tah hian lo awm a a mal mal a ka hriat te kha nupa te an lo awm a maw e nupa an lo ni reng a nih hi ka tia then unau Khi lai atang hian kan cover ang e a hnai deuh hlek atangin mahse he lampang hi A lai kan ti tak nain a englo vak lo he lampang hi side hi a lak theih dawn loh tlat aha pet out thiante nen a inhmuh zuk hi chuan duh aiin tawng tam hi lo awl thin a mi pawi te pawh an lo sawi ve thual palh thei tlat. Chi loh tlat a handball lo ban phar sang deuh hlek a ni. Free kick an hmu a MSSC Ramhlun te hian under 12 team an ni number 36 in a pet dawn a umm Number 41 kha a hming kha ka lo theihnghilh tlat leh pek a ka hriatna hi tha vak lo a hei hi vei khawr a nia tha hnalh hnalh khawp mai ball thiam a nia hei ball pet na dah dik a nia umm. Hei match 23 na kan tih kha match 23 an khel. A ah match 33 khelh tur a nia match sawm a la awm dawn tihna ni chu hemi bak lo hi hemi bak hi match sawmthum ah match sawm a la awm dawn a va tawh a dik e goal nalh lutuk chinah ka sawi zawh chiah kha defender ball pet thiam pet na leh dah dik kan tia ah dawrpui veng thar number 38 a ni. Tikhan 2-2. MSSC aw high ball an kalpui nasa khawp mai a hei hei hi tha aw an thiam vek a thiam ah pawh hian langsar bik deuh hi an awm a an hmuhnawm thin khawp mai under 14 lampang pawh saw saw aw dawt hei hi hmuhnawm ang under 14 hi bawk a mahse te zualpui ho hi tlemin an han focus deuh lawk ang e a goal thei ang em goal thei lo hei vei pet aw dah pawrh pawrh thei a ni ball pet na ball pet thiam te in pawimawh lutuk team ah chuan maw. Kan cover laklawh lai te hian storage memory full hi rawn ti leng a tira a hit vak lo aw le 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 a pet out tlat an game a sang riau mai a an ni hi. A sang zawngin an khel nasa game a sang riau. Ale 36 in ball a la a. Dampui pawh ri that that tawh mai tang em em a ni coach Dampuia hei Sanga a ni hi aw Aizawl grassroots center B forward Sanga. Dah leh thlarh thei ngem aw mahse a range hi zau deuh hlek a ke chu pet leh mai umm. Chuti chuan ti deuh duai MSSC Ramhlun Mampui an lo thlak tawh ami kan va hmu lo ve Ale assist thei ang em assist a van tha aaa pawi lutuk. A ball receive dik loh zeuh kha van pawi em liam dawn tawp kha tiang takah khan decision making kan anga hei engtik thleng nge kar leh thleng a ni. Ni lovang a theih loh kha tia hma zan ang chi kha chu theih ngai tawh loh nakinah nakinah Pu Lal Duhthani a nih khu Duhthani Oho. Umm. Dawrpui veng thar number 36 hi ah a inthlahrun hmel deuh viau nain game ah chuan a kawl hrawng a tiang hrak hrak hi tha game a kawl hrawng mi kawl hrawng nih kha a tha. Ball Tiang hian goalkeeper hi lo au zeuh thin che maw tha tur thin nia aw ah naupang deuh ho under eight ho chu first half zo tawh a nih khu a va tha em confi khawp mai a M_S_S_C Ramhlun goalkeeper chu. Chance a awm a ah lo thei hnah lawh nalh nalh mai a ni hnah nem lawh nalh nalh mai forward forward tha forward tha forward tha umm 37 maw. Ti ve leh deuh zuai zuai a e in in lo cover sak em sanga te kha faka te ho kha lo tih leh tur lawm le a hmuh nawm deuh a aw zu nasa lutuk a ni a. Hết. Yêu. À, vẫn cool về. Sira. 41 in ball la a entia rawn siam rem ang. A her rem thiam a ni hi. Oh, pena hret. Hei James a te aw in chak em eng zat in chak lo a tlua a score nang e ha không a tlua tlua lo hete a ne a te score leh lo a Thi Thi chu in an chak lo le. A ti nge aw. Chhang chhang kan rawn dah ka Eng chhang. Classes thin hle mai. Ah pi du pi du ami ah pu pi a birthday party ah nakinah a second second thought aw sang sang a nau tunah hian hming kha Louis. Bex Bex lampang hi la chau lo tih ka hria Bex Academy lampang hi la chau lo tawp a ni tawh next kan khelh chhunzawm leh nghal mai dawn mi ah match match 24 oh kan cover hman lo number 41 in a lo pet goal hman tlat Draw 24 kan khel tlang nghal mai dawn mi match 24 tah hian draw khel nghal pawp mai la tikhan 3 2 nge chiang tawh lo at Ri phei pawm mai. A van tha em. A dik. A a siala. Ah, oh. Oh. Hey, again. A over ta. Number 37. Hei MS a fanu ni hi. An lian tawh tiraw police MS a ni e maw. Oh, a nu ka hre lo. Tunah chuan chhinga veng an awm tawh a hrelo a a fanu a naupang hi tak tak e chuan hetah hian a fapa a khel a 36 sawng em a ni ms a fapa saw lai sawn a khel. Enu hi nia maw pakhat chu ka hre lo 36 chu ni maithei. Mami Mami Wete number an zan ai kha 36 ami kha 33 eh heta MSSC 33 Oh a hring ni tawh a hring aw Ano ne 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 ah a lut lo niang ria An thiannu fapa pawh a awm nutei fapa pawh umm. Tunah national games an kal ta a aw vawiin tlaiah an khel dawn dar hniah ai ni lo ve Mizoram team nia ai lo. College pawh pakhat dawn chuan ka tihpui dawn a maw ka rawn khawiah ka hre lo chitia chuan ka rawn kal ang a tha an mahni an lo book fel zel ang a aw kha khan mahni ngaihtuah tur lawm SU in maw oh safe chuan engtin maw khami an book thei loh chin bak kha chu silai velah ka tihpui ang. Engtik nge engtik nge englo tur March Pasarih tia la rei lutuk a chuan chuan tun kar 14 tun kar kha start lo ang ka ti. 17 tang maw 17 tang 20 leh 17 sawmriat sawmpua sawmhnih hnih khat hnih khat a zawh tur ang a nih dawn chu nih chuan. Tun kar chu ka start start lo ila ka ti a equipment vel hemi kan mamawh tur equipments ball te engkim bik te lo ingaihtuah fel vek ila ka ti a maw. 38 hei pa ball dah dik left footer ho hi aw chhuak ta nia ka pui dawn hi ka ti kha. Tu man an hre awm maw tu man an lo hre lo. Sazem sa ser chhuak a nia kei chu ka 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 soft thei lo. Soft thei lo. Soft thiang lo. Han tlawh chho la. Hman lo mai thei vawt nei lo. In hnuai. Vawt nei lo hi ka hmu hman vak tawh lo. Tak tak. In hnuai. An eng lo tlat. In hnuai tunah an siam a. Ai. Kan kan eng lo lo ang. Kap dan hi awm em hre lo. Aw ale. Ani le. Aw. A bum nasa ve. Bawn thiam ve zal hlawm a. A va pe tha e. Na mah mah. Goal! Eng local pick up khan mi eh a huau in kal pawk a tha tiang kha awlsam mai. Half time saw kan hmu chak khawp mai. A ri dum zel mai a ni wow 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 wow. Umm tikhan first half a zo zan e 4-2 mi uh, MSSC 4 tiro Half time saw duh thlan i an bon thin em a taksa la lum lo tunah chuan no monetize Only documents. Nih hi aw. Kan kan inkhel kan inkhel chiah kan cover ve hman si lo draw. Nangmahni nen. Engah nge engah nge an khel a? Ai eng under Under 10 e kal tam lo em maw backs nen hian nia inkhelh hun in mil lo deuh te ngai a vawiin the phei chu grassroots e under 14 ka enkawl ta maw eh ka lo eng lo ang ih ka lo hre dawn nia under 8 under 10 tih vel maw.